channel ka lo lom le veka chau voina movie kan en haule tur chu South Korean movie mu nom mai pon ti ania atop thleng mi lo thlir sak le vek don nia a movie in chan na chon mai che pakhat songi chu ron lang China le Korea thu nei tu te in biak na chon tong let tua an manga songi chu intihar turin restroom a alut chu vele apate jongbei chuan ron kol jongbei chuan songi nena kumsom chung te meu amazon chu amu thu a hril a hna a zo hnu chuan rang thei ang berin an omna lampan chuan akal ngal hun kal tua let leila kumsang khazukwa somkwa pathum incheon Korea chuan jongbei le do suk chuan lo lang finance company a thokin leiba an khon thin ani do suk chu a ho tu zo ka in ngain jongbei chu na za hlea ti tura ati chu ati mai zel railo te hnuwa mai che pakhat a ming mionja le afanu kum komi songi te nen chuan anin mu mionja in leiba khon tu a mu chuan rang thei ang berin tlan che tum ma se do suk chuan ati dinga do suk le jongbei chuan dop ngalin dollar je sari somnga thathum liam ta pukha rul turin an tia mionja chuan poisa anei lo thule hun tlem la pek bel turin a hril ma se do suk chuan afanu syongi chulak sakin akal pui ta dai mai akal pui pa chuan mionja hnena chuan poisa apek huna afanu chu an pek le tur thu a hril do sukan motor khalpa chuan mai chanau pang chu a hnema chuti lai chuan mionja chu a pasal tho na thina chuan kalin poisa a mu thei chu in bei seya ma serin lo takin poisa eng ma lak tur an nei lo thu a lo hril ani telephone buta chuan kalin trap zoi zoi chungin puina angena ami biak chuan atopa poisa a thon tur thu chu a hril ta ani do sukan syongi chu amut na tur room ko mu jongbei chuan mionja chu police ne na kalani vai chuan an chunga eng thilnge thlengang ti chu azot ma se do suk chuan dan phalwa Korea omania wangin police ne na akal lo tur thu chu a hril atu ka chuan do suk le jongbei chu me chenau pang an kip na pa wangin an boss chuan an khum shapin nau pang chu peleta poisa lak sak vat tur chuan ati traffic jam lai chuan songi chukar atang chuan atlan chok thuta an in lam chu apan ngal police ho ka liam hnu chuan anin chunga alut ngala mionja chu police ho chuan manin an ram cheina chuan thon let le an tumani do suk chu thuthar asia dual chuan mionja muturin immigration office a chuan akal ngala mionja chuan songi patia phone number chu pe in apatia chuan aleiba chu arul tur thule songi chu en call tur thu chu a hril mionja chuan do suk chu min thei shamin pager le afanu nen an thlak dun na chu a hnu chia chuti lain songi chuan athom hno tlem chu la in atang chuan a chuak ngala whiteboard a anu azon tur thu chu aziak bok ani railo te hnuwa do suk chu songi te ina chuan akala ma se songi chu hmu tur alawam to lo songi chu anu zongin konga akal mek lai chuan zurui hmerhriat lo chuan a man tamai chu vele do suk chu ron thlengin a chan him man rama songi chuan trap chungin do suk chu anu bula hroi turin angen ma se do suk chuan anu in Korea chu asan to thu chu a hril ni rei lo te hnuwa songi po do suk le jongbei te kianga chuna tlang nel to hlea ni khat chu songi patia chuan do suk chu ron kolin songi chu aron hroi tur thu a hril chu wang chuan thom hnu thar lei turin dora an kala an let le lama chuan songi chuan in hmerhriat tirna te nein do suk le jongbei te po an hlim hle music video en tur te chuan an kala chumi zan chuan jongbei chuan songi thlanan kek chu a chem hluma ma se songi chuan an kianga a om du thu chu a hril atu ka chuan do suk le songi te chu bus stop a apatia hmutur chuan an kala do suk chuan songi chu hla angai thlak tur CD player chu a leisak songi chu a hlim hlea do suk chu a ku ngal chu vele apatia chu aron thleng in hmerhriat tirna nein a hming chu choi biong dal ani choi chuan mai chanau pang chu a hmu to thu a hril ma se a hming a hriat to lo thu a hril tel bok songi chuan apatia chu angai na lo hle choi chuan leiba chu pe in songi chu a hruai ngala ma se do suk le songi chu an in tension awang chuan an hlim lo hmel hle ani chumi hnu chuan do suk chu alung hnur hle a jongbei chuan songi chu angai tu ani chuan ompui mei turin a hril ma se do suk chuan dot soin a that thu chu a hril do suk chuan songi chu a school thar le an in chungchang te chu hril turin message an hnu chia chan let na adon lo awang chuan apate choi ate in chu a call
ma se choi anu pui chuan lo changin a pasal om lo thu chu lo hril do suk chu angai a thalo hle choi biong dala address chu jong chuakin anin lampan chuan akal ngal do suk le choi chu anim huta a do suk chuan songi chungchang chu azot choi chuan dollar za thuma a hral thu chu a hril tamai a thu soi a hriat rual chuan do suk chu a thin rem hle a soi sa hrep chung chuan a hral na hmun chu hril turin ati mai che pakhat chu lo langin songi chu tuilak sak turin ati songi chuan thu oi takin tui chu a pe a chu hmun chu bar ni in cha room saloon ti ani mai chhe chuan songi chu room te dawhkan te le bathroom te chu ti fai turin atia songi chuan thu oi takin ati mai zel a hna a zo hnu chuan a room a kalin phone hmang chuan message nu chi in anu chu ron kalvat turin ati do suk chu lo langin songi beka pejara chuan number chu hmuina call ngal a phone number chu hnu chi in message a hmu vele call le turin atia songi chuan message chu lo hmu in number chu a dial ngal ma se a betlang thei lo ani bara chuan songi chu chuat phiat fai tur ti ania ati fai lai mek chuan zurui pa chuan banga no chu aron vom ke pop mai a ke them chuan songi maya chuan a hliama do suk chuan an omna hmun code a soite lo thu chu a hre chuak chu vele message dang chu a hnu chia le ngala aron biak hun chu a ngak ta top mai ani reilo te hnuah songi chuan ron callin trap zoi chung chuan busana a om thu chu a hril do suk chuan angai tu hle a rang theiang bering busan lampan chuan a kal ngal do suk le jong be chu cha room saloon a chuan an va thleng ta songi chu an va mu do sukan bar nei tu chu rek ngalin songi damdo ina a hruai lo awang chuan an khum hrepa ti chuan bar nei tu chu poisa pe in songi chuan hruai le ta ani do suk chuan songi chu a hliam enkol turin damdo ina a hruai ngala mai chanau pang enkol nan chuan akar man to tak chu a hral bok chumi hnu chuan songi chu school lut tur chuan a hruai ta ma se an principal chuan alu theilo tur thu chu lo hril a chan chu korea khwale tui ani lo wang ani do suk chuan an principal chu nasa takin min atum ma se principal chuan do suk ne na alu theidan om chhun chu songi pa anga atran angai thu a hril songi chu skula chuan alu theita lekha te chu tai matak azirin gai tha tak te chu a hmu a hun tam tak aliam hnu chuan songi po chu alo puitling veta tlai khat chu do sukan a bike mang chuan school gate a chuan songi chu alo ngak mek songi nu chu lo langin a fanu hlim mel a hmu chuan belawin a kal le ta dai ani songi chuan high school chu tha takin a graduate a do suk chuan entrance exam nei turin a thla a hlo tlin ngei theinan du sakna a hlan bok in lama chuan songi chu aron ho har ema wang chuan do suk chu angai a thalo hle a reilo te hnuam hmel hriat lo pakhat chuan songi puchung chuan an ina aron thla songi chu arui ema wangin kalpo akal theilo ani do suk le jongbe chuan chupa chu tunge ani an zot mipa tha tak ani thu le doctor ani trep to thu chu an hreta a anin biak lai chuan do suk chuan songi pi hne na tangin kola dong api chuan songi nu chu nasa tak adam lo thu a hril songi nen chuan anu chu thlo turin angen do suk le songi chu myonja moturin chaina lampan chuan an thlok chuak ngala anin muta an nu fa chuan an trap na sa hle myonja chuan do suk hne na afanu thataka a enkol awangin lom thu a hril do suk chuan myonja chu damdoi na tanga chhuat tirani thule aboral thoi tur thu chu a hreta ani ankal ma chuan myonja chuan do suk chu songi pa zon chu asak tur chuan angen songi chuan anu hne na bom pakhat chu pe in achunga a school kallaya arzal le an pani thlak chu a hmua myonja chu lungche takin a trapta vak mai ani an ina an ho hnu chuan songi chuan do suka pheikok che to tak mai chu a hmu a thar le sak chu atum ta a ni thum chung pheikok siam na factory a chuan a thoka do suk chu school tripa akal tur thu a hril ani a poisa tho chuan mang chuan pheikok chu a leita chuti lai chuan do suk chuan songi pa chu alo zong hmua ma se nupui dang anei thu le fa an nei thu chu a hreta ani tlai khat chu do suk chuan songi chu apa nen in muturin restaurant a hruai ta anin hmu hnu chuan do suk chu anin lampanin a ho ngal arin dan chuan songi chu apa dik tak bula akal chu aring ani ma se songi hne na tang chuan phone call dongin pa tia ron kau chuan a hlim hle a trap zoi chung chuan
engwanga kalsan nge ani chu azot a omna ngaya chuan hruai vat turin a hril dawsuk chu a hlim hle a rang thei ang berin songi hruai tur chuan a kal ngal ma se bike a atlan lai mek chuan alu chu ron hai thutin atlu tamai songi chu a thlen hun ngakin alo la om reng ani tun hun chu lo langin songi le jongbei chu kara an chuang lai mek chuan lo lang dawsuk chu kumsom chung te meu an zong to ani an tlan lai mek chuan songi chuan atet lai a mu thin thil in tar chu a hmua police station a kalvat tur chuan ati rang thei ang berin atlan lut ngala officer hne na chuan park sung bo ti ming chu zon sak turin angen dawsuk a hming lem songi phua sak ani reilo te hnuah officer chuan kawin amizon omna hmun chu a hrilta a an pahnih chuan rang thei ang berin dawsuk mutur chuan ang kal ngal a thok tu hne na tang chuan dawsuk chu mipa ngai ani to lo thu chuan hreta ani andam lo chuan a diarrhea park sung bo ti le pon ti che azia thin thu chu a hril chu wang chuan park sung bo ti nang kauta ani na thok tu chuan dawsuk anda na room a chuan a hruaya ril rukim lo da khom na hmuna chuan jongbei le songi chu dawsuk din hmunan hmu chuan na satakin an trapa dawsuk chuan tu tenge an ni ti po hre to lo ma se songi CD player chu alo la kol renga songi chuan trap zoi zoi chungina ku ngala dawsuk hne na chuan ngaya ole ma lo chu akal san lo tur thu chu a hril ta hian a top ani video hi hmunna milo ti ni chuan milo like sakula milo share sak vek bok don nia next video movie hmunom tak mai karon ti chok le dona in lo chang le vek don nia